Hei pasal tha ni ve mang hlei lo. Hrat hrat lak a silai nena ram kal ve mai mai kan lo nia. Bakah kan awmna kan khawsakna ram hi sahrang pui pui lam chi engmah awm ve tawh lohna bua a tlema ngawpui han tih tur pawh awm lohna ramah kan awm a. Satak hlat satak han kah bur bur te leh a hliam han um zuai zuai lam te hi sawi tur khi kan nei ve lo vah hrat em ti lo hian. Chuan kan han sawi thiam ve theih chun sawi ve theih tur chun chu sakhi kan pel a, kan hlawhtlin dan te khatiang mai mai bak te kha chu sawi tur vak kha kan nei dawn lo a. Umm chuan kha lam kha kan sawi dawnah chuan Zoram dung leh vangah hian Zofate hi silai lawm deuh mai ram vah hrat deuh mai hnam kan lo nih avang hian umm kan sapel dan sakhi chul ramah sakhi kan pel e kan han tih ah hian chul kan pel dan hi khaw hrang hrang hmun hrang hrang ah hian a inang lo thei viau ang hian ka hria a. Rahtlan rahtlan kan changa khaw thenkhat chuan A mita a hmuh theih chhung hi chuan an han thu a, mitin mitin a hmuh theih tak loh a thim ta tih an chhuk a an haw daih a. Tini lai hi chuan kan rah tlan chang te pawh hi zan dar sarih, dar riat, dar kua thleng thleng a kan thut kan thut khawt lai a, dar riat vel bawr a, dar kaw bawr vel a sakhi lo chhuak ta chauh kan kah hram te pawh hi a awm tlat mai a. Kan tih dan hi a inang lo tlangpui a. Tin, chul kan pel kan tih ah pawh hian ni e, hmun hrang hrangah in lo tih kan ramvah hratpui i ti mai ang. Ramvak thin thian dang ho hian eng angin nge an tih dan hre lo na ah a inang lo maithei. Keini awmna lamah hian chul, sakhi chul chhuak kan pel dan hi a hahdam thlak deuh riau chin hi a awm a. Thian dun emaw thian thum lai te pawh kan han inkawp a, kan han vak vel a, a bik takin Bangladesh ramri hrul lamah chakma chul lamah te a lo nia. Kan va kal a, chul kan va thleng a, sakhi a chhuak tha em tha lovem a hnu hma enge an a a thlai pehna enge an a hnim pehna enge an kan tia kan en kan en a. A chang chuan a a pehna lo that leh a hnu lo chiar thatna lai hmun chu kalsan phal meuh lova kan thut chilh tum te a awm a. Chuti nih loh chuan kan kal zel a, a chul hrang hrang kan kal pel a, tlem a hla deuh hlek lamah te hian kan va thu khawtlai a. A hmun a zirin thing zara thangte dawh a thangte tawn bet a thingtuai tawn bet a kan thut mai tum a awm a. A remchan loh chuan vau fai chin leh chin loh tuk buk a intih hliah mai mai a kan nghah tum a awm a. Chungah pawh chuan ni e, kan nghah chhuah tak avanga thimhlim en lai te, thimchian hma lo chhuak kan kah mai tum te hi a awm nual tho a. Khatia kan va awmnaah khan kan hlawhtling ta lo a nih hi chuan kan han in pan khawm leh a, thian dun kan nih leh kan han in pan tawn tawn leh ta a. Chuan thian dun chuan haw pah zel chuan kal peng hrang lem lo hian chhuah lam, tlak lam, chhak lam, thlang lam tih angin chul chu kan en kual kan en kual ta a, a sakhi mit te zawng chuan kan hmuh kan sakhi mit kan han en a de ta ram mai a, kah phak mai te a lo nih chuan a thawm nei belh vak lo hian kan kap mai a. A chang chuan hla deuh hlek ah a kah a va kah phak lo a, tilai va kah phak mai ni lo va kan en det tum hi a awm a, chungah chuan Thiante hi saw let na saw sakhi awm va pel rawh let reng hian torch light hian ka lo en ang kan ti mai a. Kan lo en a, kan thiante chuan kal ta vang vang mai a. Torch light a kan lo en avang khan sakhi mit de kha kan lo en kan lo en a, a chang chuan sakhi pawh chu a an tla pah vel zel tho a. Mahse kan han en takah chuan sakhi thlen chin a mit de kha kan en reng avangin kan thiante khan an va pan vang vang a. Hnai deuh tawk kah phak awm vel an thlen chinah khan an han en ve ta a. An en veleh khan keinin kan torch light kha kan lo ti thim a, kan lo off ta daih a. Tichuan an nin chiang deuhin an hmuh an kap mai zel. Chutiang te chuan kan ti avang chuan kan chul pel hi ih. Kan hlawhtling tam riau a. Ka ngaihtuahna chuan tihian khaw thenkhatah chuan chul an va pel a, sakhi mit ka va en de a, ka va pel phei a, ka ai hnaiah ka intawng thut mai ka ti tlan chhiah a tih te. Ka pel ka pel a, a bo hman daih alawm le tih te hi a awm hian ka hria a. Keini chu chutiang chuan kan ti fuh mai thin a. Chuan khami han sawi piah nan chuan hei ka helaia ka thian kawp thin hrang hrang hrian hrang hrang te nen chu kan vak tho na a, Ropuia Pu Ropui nena kan vah dun bik hi han sawi lang ta ila lai chu pelna ah chuan kan kal dun a tikhan a hla lam chu kan pan thei phei zel a, helai hi chu a hnu hma a a thar lutuk lo ve a kan tia kan haw lama pel atan tiin kan kal pel zel a, a hla deuh hlek chul engemaw zat pel chuan kan va kal ta a, kan thutchilh na ah khan kan hlawhchham ve ve avangin kan inpan dun a eng kan han en atang khan kan haw dun phei zel a chul chu kan en phei zel a. Hla deuh hlekah hian kan va en det a, Pu Ropuia chuan upa zawk ta nana chu ka pu nang va pel rawh saw ka lo en ang che. A ho mai mai va pel rawh tih ain sakhi silai kap thiam zawk tih ain i kap thiam zawk daih alawm min kei ain i kap thiam zawk daih va pel zawk mai rawh va pel rawh ka ti avangin hnial lovin a kal ta a va pel ta chuan keiin ka lo en reng a. Hnai deuh na ka thlen ah khan a han en a, a en a hnai tawk ta tih ah khan ka light chu ka lo ti thim a, a va kap a awl te chuan va kap thlu mai ni. E, a va awlsam ve. Aw, khatiang khan kan chul pel hi awlsam riau a maw? Kha kha kan chul pel dan kawng khat a ni ta a. Tin, umm, chu lovah chuan Ropuia nena Ropuia hi a chanchin han sawi ta ila, thian bul va vahpui thin a ni ta. Silai kah thiam tlat mai zana silai kah hi. Torchlight nena zana sa kah hi a thiam riau mai a. Zana sa kap hi tilo hian mupui mumal hi a hmang tlat a, kei mupui mumal hi ka kah kap thiam a ka in ngaih loh deuh vang hian a niang ka hmang hreh tlat a. Ani chuan mupui hi hmanga kap leh nulh mai zel a, a hnai deuh A hla deuh angah pawh hian a kap mai zel a ni hi chuan khatiang kha a ni hi a thiam tlat avang hian vawikhat pawh sanghal kan sang dun a ni. Sawlai khua atanga hla vak lovah chuan a u te hian lo an nei a, chu chu sanghal hi a rawn chhuak zauh a, lo a laili deuh hlek laiah chuan Thangte a dawh a, a channa kha. Mahse pa kha a rawn kal tam, a rawn chhuah leh mai lo vang khan a nghak leh deuh ta. A u te va feh in a lo buh a rawn ei thar leh tlat mai, an rawn tia tlai deuh hian an lo hawng a. Chuan kan pahnih min rawn lam vat a, kan pahnih chuan kan kal ta. Hmun hnih deuh laiah khan eina awm an hriat avangin. Chuan Ani chu a thangte ah chuan a lawn a, a lawn hmain i ti ang. Ka chan ve na tur kha ni a tla deuh ruai tawh sia, thawm neia sa channa siam hman kha ni tawh si lova. Thing thing pakhatah hian harsa deuh chung hian ka lawn a, anin thlam hnuaia mautlawn pakhat hnang atan an hlai bang a hlam hnih vel zet tur hi chu ni ang e tih ang kha. Min rawn hlan chho va, thingkakah chuan a rem dan dan kha zawng chawpin ka kham a, tah chuan ka thu ve ta. A hma deuh maiah hian ka awmna zawn vau chhungah chuan ri deuh thak hi chu ka hria a, e chu chu sathawm ni ngei mai a ka ti rilru a. Mahse kha sanghal kha ka lawn kha a lawn thing lawn na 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 chu Rul tleng anga ngawi reng a lawn theih ni si lo chu ka thawm a hria nih ka ring deuh hlek a. Chuan Ropuia channa nen pawh chuan kan inhmu pha reng, kan inhmu thei reng a, mual a hran a ni mai a. Chuan vau chhung, vau chhung deuh zela kal zel si khan Ropuia channa mual lu ah khan Ropuia hian a han hmu ta. A sazia a han thlir khan buh ei tura rawn chhuak thla tur lam hi a ang lo deuh a hriat avang khan a hlan ang reng khawp mai a. Kein Keiin ka hmuh ni se kei chuan ka kah ngam ka ring lo a hla deuh tlat a. Mahse Ropuia chuan a kap ta dawt mai a. Chumi tum chu chumi tum a kap ta dawt kha buh hmunah chuan le a a sanghal thi tur chau na tuar rawn tlan thla a amah Pu Ropuia channa atanga lang thei lo hret buh hmunah hian a tlu ta der a. Chumi tum chuan mak ka ti ang reng a, a kah sanghal na tuar rawn tlan thla a thi tur chau chal chang kan ti ang chu a lum lum leh tlan a rawn fawm thla ni ngei tur hi nia buh hi chu a rawn eng thla zui mai a. Mahse buh hmuna tlanna ah khan thing bul, mau bul han ang chi ah kha a awm si lo va. Amah chu kha sanghal hliamna tuar rawn tlan thla kha a a ri buan buan a, a ri eng tinge kan tih ang? Hnim zinga an dam reng an tlan buan buan ang deuh hi ni mai hian ka va hria a. A channa a ropui thlang lawkah chuanin a tlu a tlu ta a, mahse ropuia kha lo en rawh aw, tak ta tang khan a kung i kuh i channa tang khan lang ti lang chiang chiah loh a nih loh pawhin lo awm rawh a, ka lo kal dawn ka ti a, ka chhuk a, ka va pan phei a, umm ka va pan phei ta, khawi lah nge khawi lah nge ka ti a, ka tia rawn tlan thla buan buan ka lai tawp ta chawt chu a thi chiang dawn ang tih ka ti chu ka hre ta ka ring ta mai a, umm i channa tang khan lo en rawh aw, ka lo kal e ka ti a, ka va kal a. Chuan Purupui hi a tlu reng mai, a lian kher mai han en reng reng pawhin sum sarih sa chu ni reng mai a ka ti a. Chuan a channa a phuarna hnang bang vel te kha rawn keng thlak an han ti ta nawk nawk a. Keini pate na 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 chuan palian sum pir phal loin pate na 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 chuan khan han sum a, kan sum sarih kha a tling kha ni ve mai a, sum sarih kan ti ta ringawt. A thau tha em em mai leh nghal a, trai tlan September thla hi ni tawh a maw? Chuan hei khua atanga sawi lai chutih lai chuan kawng hlui kha la nia kawng kha chhe khawp mai a, bike in an feh kawng peng kha kan lir thleng phei thei hram hram chauh kha a ni sia. Chuan kan tih ngaihna hre lo. A hmun atang khan kawngpui kan thlen zo tawh bawk thei bawk si lo. A haw phawt ang, haw ila hei thimhlim tel a nia lawm. Thimhlim tel a nia lawm. Inah thleng phawt ila in atangin motor a phur tur motor ei a kal thei tur ngaihven zawk ang kan tia. Kan hawng a in kan thleng a, phur tur phur tur chuan kan han motor kan han dap a. Pu Nghak te a 407. Chutih lai chuan 407 pawh kha four wheel angin a siamin ka hria ka ti. 407 a ni ta em ni ta maiin ka hria kan hman a kha. Chuan kan va phei a kawng chak hla ang reng atang chuan pa thiante khan an lo tel ve nial bawk a panga paruk vel lai chu kan ni ta awmin ka hria. Engtin nge kawng kan thlen ang an ti a. Zawn dawn chuan an hu put tih kha ka hmu reng mai a, umm, ti dan ka hria lawm. Ka tia, hei keini ho chuan kan ram vah hrui zen kan ah thin hi maw? Kan ram vah hrui zen ah kha a ka han thlep thawk thawk, ka han thlep thawk thawk a, phei a rinawm deuh tawk tur hian kan hawsan hma khan a ka kha mau bungin ka kap ang sa tawh a. Chuan khami kan kap anah khan ka zuk zen a, a hmuiah hian a ngo khalh hian a hmu chung lamah hianin ka hling ta khaih le. Mi pakhatin ti hian hnuk ula a hruiah hian a ke pali a awm a, pali kha mihring kan daih a, a zangthal zawng khan dawm ula, a ke hma lam kha tikhan pakhat theuhin a ke hma lam pahnih ah khan pakhat pakhatin dawm ula, a ve lam leh ding lamah khan in awm ang a, a ke hnung lam pawh chutiang bawkin a ve lam leh ding lamah khan awm ula, a ke kha dawm ula zangthalin dawm loh u ka ti an dawm ta thei le. A hmasa kha a hmui hruihlin dawmtu khan hnuk rawh le ka ti ta. A han hnuk chu a tawlh duh em em mai a, kawng chho ulh hnuk kan ni lem lo bawk a, chhuk thla den den tlem a zawl deuh hret lai, kawr han kan hret laiah pawh kawr chhiah lo awm lem lo vanga kan hnuk tha zel a, kawngpuiah 407 ah kan hnuk kai a, a pumin kan hawn a ni chumi tum chuan. Nghal chang a sum sum sarih zet mai thau tha tak mai a pumin kan han hawn a, ropui a kawt laiah kan han nam thla dawp mai chu hmuhnawm mi pawn an lo ti ve e. Thil a lawmawm ngawt ang chu. A pum a hmuh khat thil hi a lo ni awm e. A pum kher kher chuan. Chhung leh khat te tan pawh. Aw ni e a. A pum a pum kher kher kha khaw chhungah hian zawn luh hawn luh hi a khat viau mai awm mang e aw ka ti. Hmun khaw dang pawh hian an ti an nei tam vak lo maithei. Motor a remchang a, keini zawngin a ropui a kawtah sum sarih zet mai thau nelh nawlh kha kan han hlang thla mai chu e. Kal pah apiang hian kg khat ka duh ve nia, kg hnih ka duh ve nia, kei kg hnih, kei kg thum an rawn ti a. Hauhtu an tam viau ni maw? E khai a tam lutuk. Kan han chan pawh chu Ropuia te inah kan chan a, a vawk vawk thau deuh vawk sa han chan ngawt ai chuan kiltu kan ngah e. Zan thil thu ah kan min kil chaih reng a ni kan han chan pawh kha. A hlap pawh nuam khawp a ni. A hlap pawh a awm nual dawn a nih chu. A awm ang, a tam ang. Umm. A hlap pawh chutiang ka lo chiang em em ta lo maw? Umm. A sa pawh tui i ti mai ang. Umm. Chuan A dangah kai leh ta ila. Umm. Ka sawi anga Ropuia hi ka kap thiam deuh mai nia. Umm. Chuan tum khat chu hei mi ka sanghal kai hi sawlai khua atanga hla vak lo ania. Hun dangah a Ropuia nen hian chul pelin kan kal leh ve ta. Chul pelin kan kal leh ve ta. Khawzawi Suri tlak lamah bawk sawn salam pawh kan ram vahna runpui nia. Chul kan han lut a, kan han en a, a lo hnu hma lo thar tha khawp mai a. Chu erawh chu a kan kalsan phal ngang lo a niang. A hnu hma thar leh a a hlo vel leh hnip beh velna lo thar kha hnu hma tha sia. Ropuia'n ka pu nang awm rawh ti a, Ropui awm mai rawh. Hei a tuk buk han thingkung han thingtuai lawnna remchang awm bawk si lo. Nang ni thiam zawk ang. Insawh hliah eng eng maw tia lak a insawh hliah te ngai dawn sia awm zawk rawh. Khu lamah thlang lampang mahnia kan kalna thul velah khan ka zuk kal anga khawnge kha lamah kha ka zuk kal ange ka tia ka kal ta. Chuan ka chawlhkar khat hma lama Ka channa umm eng thing nge lungkhup lungkhup ni tain ka hria. Tah chuan i a hma a ka channa siam kha tah khian lawn dawn ta ila bul vel en hnu hma thar em aw ka ti khan enkual kha nu thar hnu hma thar te chu awm ve bawk avang khan chulai chuan chang tur chuan ka han inruahman ve ta a ni. Mahse khatia ka thleng thla kha Kan kal vel dawn laiah pawh ka dam hi a that em em lem lo avangin paracetamol hi ka pal ka pai deuh tut a a damdawi hi. Chuan chulai kan thleng chu ka khua kha sik deuh seng seng hian ka hria a. Ka lawn mai dawn chuan kan khami ka channa tum ka chan tumna ral hla vak si lovah khan an thawm ri hriat phak si hian hriat phak si hian Chakma hoin mau an sat nge lo an vat nge an mau sat thawm kha nasa a, a chakma ho mau sah thawm la nasa bawk si, keia dam chiang vak lo nen khan khawnge ka tia paracetamol chu ka ei a, chulah chuan nilum nilum ai pah chuan ka thu ren rawn a, a ka thu tila ka mu ni ber zawk e, mahse Chakma ho engmaw chen hnuah khan Chakma ho Mausa te pawh chu an reh ve ta. Kei pawh chu zia deuhin ka inhriat avangin ka lawn ve ta a ni thingkungah chuan. Ka chang ren rawn a, chuan a hei sa chhuah hun pangai awm ang deuh a la hma khawp mai. Hma zawng a la hma viau e tih laiah khan Ropuia hian a kap, Ropuia awmna lamah khan sel a kap ri ta dam mai a. E hiau. Ropuia lo umm Ropuia lo kha chu midang an awm kha hriat a ni lem lo bawk a, a awmna lam hawi kha hriat chian sa a ni tho bawk a, a va tih zia em ve aw ka thlu ngaih ang ka ti rilru a, nuam nuam hi ka ti khawp mai a. Hlawhtling sa in beiseina neiin ka thu a ni ta ber a awmzia ah chuan a nuam Beisei khawp sang mai. dawn alawm tiraw? Aw ni e, aw hlawhtling sa nih kha chuan a han thut pawh a hahdam thlak khawp chuan umm ka dam kha chiang lutuk a nih lem si lo avang khan keimah rilru mai mai chuan Aw ropui chu kap thlu ngei awm sia, lo kal thla vang vang sela pu hei ka kap thlu der asin rawn ti salang chuan e a va lawmawm ve ka tiang a, ka chhuk sawk sawk nga hawng aw ka ti ang ka ti rilru ni. Mahse rawn lan ve se lem si lo ah leh sachang ni ve bawk sia, han a hun a la hma bawk sia thiante han pan ringawt chu dik bik si lo va, ka thu ve ta ran a. A ka hawi ka hawi ve ni chul chhung vel pawh kha. A nakin deuhah chuan hnung lam hawi deuh hlek hian vau hrul lam kha ka va bih a, ka va en a, Sakhi Pachal hi a lo ding ran mai a. Ehe ka tia, a lam hawi khan zawi te te hian ka inher hriau hriau a, fimkhur deuhin ka inher ka inher rem thei ta. A lam hawia silai dah ran chung chuan Ka hawi ta ring a, ka en ka en a, mahse Sakhi khan ka lam hawi chiah chiahin a ding tlat a, a target ama taksa lang thei kha a tlem avangin han kap dawn ila target a kha te riau mai a. Aw thlang lam emaw chhak lam emaw a chawpet melh melh chu han hawi her hret sela ka va duh em ve aw ka ti a. Kha Sakhi kha maw? A rawn chhuah i rinna lamah a rawn chhuak lovin i rin lohna lamah a rawn chhuak daih ni maw? Aw, ka rin lohna lamah daih. Ka ring deuh a. Aw, ka rin lohna lamah. A lehlam zawnah chuan khami a rawn chhuahna piah lawk ah khat atanga hla lo te ah khan chul dang panna kalkawng kha a awm ve tlat a. A karah khan bawn leh i awm lem si lo va maw? Khalam kha chutiang deuh hlek chu a nia. Chuan thlang lam hawiin a hnim pet deh deh kha an hawi sei sir ta zauh mai a, tihzia hi ka ti khawp mai a. Hla chu ka ti ang reng tho na a, tin vang vang a uluk deuhin ka kap ve ta ni nge nge a. Kan kap kha a vau hrul mai kha tak tak kha a awm na ni vangin a zuang per nawlh ma vau chungah khan zuang lut per lut nawlh mai ni. A per lut nawlh kha a ri bawrh bawrh a, a reh ta hmak mai a, umm a fuh ngei e chu ka han intia e ka lawm khawp mai a, a fuh ngei e ka tia ka lungawi khawp mai ni. Chuan hmanhmawh miah lovin a A la hma bawk tho a, ka tia ka thut hmunah chuan ka kuhva ah te kan phawrh te te a, ka tuisik pai te kan in a, ka kuhva pai te kan ei kan ei leh te te a, muang chang chuan ka chhuk a, tin a perh luh zawk na lai kha ka va pan phei anga luhna chiah lai chu ka hriat loh takin ka tia, uluk deuh mai hian hnah awm dan vel kha a hnah awm dan vel kha Uluk deuhin ka en a, hnah khar tiak ni awm tak, hnah khar tiak hnah ni awm tak bial deuh hlek lam te eng lek lek hi a awm a, sawmi saw chhinchhiah nana that zawk ka tia. Ka va phei, heti lai hi zuan luh na nia ti rilruin vau chu kan keu a kan lut dawn chin a. A per luh zawk na atanga hnai te ah khan a lut zawk kha an na tuar kha a lo bawk ni tur a ni. Ka zuk chiah lo na a. Kan lut kan ti set kan che set set ah khan a ri phut a ri thla rum rum a, kawrah hian a ri thla chawrh mai a, a eng a va mak na rik nan teh chawrh chu leh haw ka ti reh hmak bawk sia. Mahse, tlan la tlan thei tlan chhe thla kha a nih miau si vang khan han um zui thlak ruak ruak a kan in um bawm ang tih kha ka hlau bawk sia. Ka chhuak leh zet a chulah khan chulah khan ka chhuak leh zet a hmanhmawh lo hian kan chhuak leh zet kan hawi phei chu Ropuia khan a sakhi kah kha la fel thlapin thlam Chakma thlam lei rinchhan chhuatna chhuat atana lei rinchhan ah hian a lo indah fel thlap khan ka silai ri hriah khan mi rawn pan thla kan han inhmu hlawl chu ka pu eng enge awmzia engtin nge awm enge awmzia a rawn ti a khi sawti lai saw ka channa sawn e helai het mi hi nia ta mi hi ka va kap a tah hian a zuang lut zawk mai a a ri bawrh bawrh a reh hmiah kha. A thi mai a ni ang a ka ti deuh a, hei ka va kal a, ka zu keu de de a, a ri phut mai a vau ah khuan a ri thla rum rum a ri leh chawrh mai a, la thi lo tlat sia, a ngaihna kha lawk rawn perh ka rawn chhuak leh phut a ka ti a, chuan amah hnenah khan saw a piah lawkah mahnia chul pana kan kal thlana kawng kha i hria tiraw ka ti aw aw a ti a, tah khan va kal la hei hemi kawr hi nia hemi kawr ral chiah Mualah sawn kawng atang khan hemi mualah te hian rawn chhuk thla la, sawmi mualah sawn lo awm rawh. Tah hian a chhuah a tlan thlakna hian kei ka rawn lut thla leh ange. A la tlan thei a nih hlauh chuanin i lo inring deuh la, i lo i lo kut i lo thlak mai dawn nia ka ti a. Awle tia kal ta. A a sakhi kha a chauh rin tawh tho bakah a rawl pawh hria se. Pawi tih lohna rilru nei pah khuan kan in au lawng lawng tawh a. Umm. Umm ka awm elo chhuk thla rawh le tia ka zuk chhuk thla chu e ropui ta hi hei a tlu reng mai lo ka rawh ka tia pasal tha deuh mai hi lo ni ve leh hlauh a. A tlak thlakna kawr kha a a sakhi tan pawh khan tlan mang lo pawh a lum lum pawh a ri zuk in der ri chawrh theihna khawp Kawr thuk enge ni a ko a pang lawn tur chuan V tih ang ang maia kawr thuk kek te hi a lo nia. A sakhi han lak chhuah chhoh pawh chu huphurh awm khawp mai a, keia ke tha tawk tawh lo chak lo nen ropuia ka bur bun a. A hrui khan kan siam nawk nawk kan siam nawk nawk a thur titih hianin A phur a phur chho a kei khawi i silai leh ip kha kei ka lo ak ang ka tia, a silai leh ip te ka lak sak a din a phur chho va, a rawn ama ropui a rawn kal phei na chul kawngah chuan kan thlen chho a, a a hahthlak hman a chhoh em avang khan chu chutang erawh chuan kan zawn phei ta a, A sakhi lo dahna leh a khan kan thleng phei a, kan han mut dun ta ran mai a, sakhi ta chu pahnih kap ta chuan. A va nuam dawn ve le. A nuam khawp mai. A ropuia chak zawk na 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 leh tlema naupang zawk thahrui nei zawk na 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 chu a hahthlak tur he chuan a ka bur bun vek mai a kei hian. Purupui kei a teh zawk kha ka phur ang aw, kan ti nghal ringawt. Ni e, ni e ti ve mai a. A pachal anin a phur a, keiin a lo kah a nu lian zet zawk ve tak tho a kha, keiin ka phur ve ta. Kan haw chho hnak hnak a, hlawhtlin dan nuam tak chu ni e. Kan scooter ah scooter ah kan tawn bet a, nghet theng ber hian kan inphur haw ta. Zan khata sakhi pahnih hawn chu a nuam dawn asin. A nuam khawp mai, a lawmawm khawp a ni. Chaw la rep veng kan tih kawng chho sawh Thlasi khuaah hian metal rod leh metal rod lo lai pawh pat ek nal hi a awm duh khawp mai a. Chulai chu kal lam haw lama kan hupurh kha a ni reng a. Kan haw lam chu muang chang hian ka tawlh thla dalh dalh mai a, number one ah clutch nen brake nen atang kawp thla hian pial phat a le kan han tlu nge nge a. Kan han intung leh thawt thawt a, kan tawlh thla leh ve mai a. Min inphur zel a, in kan thlen a. In kan han thlen thimhlim te a kap kha chu kan ni na a, kan va ram vahna saw KM 20 ve zet hi nia Khawzawi Suri te saw chu maw? Kawng ni se, kawng tha tak ni lem lo. Khuar leh pawng, khuar leh pawng diak diak zawng zawng dai kha kan ni tawh a. Hla tham ve em a nih chu. Hla ve e, Khawzawi Suri te saw chu maw? Kan han inchan, kan han inchan chu sakhi pahnih kan han chan zo chu khua var ruai chu ni deuh mai e a. Ba tak tak hma zawngin mahni in kan pan thei e. Tiang chuan kan nia. Ni maw chuan chu chu Ropuia nena sakhi pahnih nuam deuh mai kan hlawhtlinna a lo nia. Bakah tah hian sakhi kah bak hi han sawi tur kan hre lo bawk a. Sakhi lo hi chu henglai kan vah velnaah hian ka sawi angin a sanghal kan tih fuh zauh tum te hian a hliam um buai ngai lo buh tlan remsel sawta kah hlauh te hi a lo nia. Khawthlang lama a hliam kan tih tak zet a kan han beih ve kha chu ka sawi tawh sia hun hmasa lamah khan. Chuan Sakhi pahnih hlawhtlin bawk hi a dang hian sawi leh dawn ta ila. Hemi tum hi chuan sawtah Old Khawzawisuri chawi lung kawng peng kan tih vel lam pha daih tah sawn nia Old Khawzawisuri piah lamah sawn a nia. Hemi tum hi chuan ka thian kalpui hi Kawngtea, Kawngtea ti ve mai ang i koh dan lar ni bawk a, Pu Sangzuala, Zodin venga mi khi nia. Ani hi sa kap thei em em mai a nia. A lasi zawl ni mai lo maw, mai lo maw te hian tih fiah mai mai hi nia. A kha em em kha chu ring ring lem lo ila. Lasi tih vel hi zawng ngawpui awm tawh lo va, heng lai chuan awm lo ah ngai ila. Chu nen chuan ani nen chuan kan chul hi kan pel thin a, kan hlawhtling thei ang reng a. Tum khat chu kan inkawp nasa kha ramvah season ti la hei khawtui hul deuh chin hun chhungah chul ram pel leh rah tlan han chan, par tlan han chan tih hun chhung chhovah hian kan inkawp chawt a, kan kal regular deuh bawk a, kan kal ngun bawk a. Kum khat chhung khan Khami season khat chhung khan amah Kawngtea Sangzuala Pu Sangzuala hian sakhi 17 a kap a. Keiin ka um keiin ka um pha lo deuh a kei hian 13 chu ka kap ve a ni. Nangmah pawh chuan i kah hnem tho chu. Ka hnem ve tho mai i a nihna takah chuan i season khat chhungah khan Keini pahnih inkawp kha sakhi an hawn mawlh mawlh mai ni tih kan hlawh ve tlat asin. Kan hawn khawp mai sakhi kha. Kan an hawn mawlh mawlh mai tih kha kum khat chhung a na na na, season khat chhung a na na na, furpui hun chhungah te chuan vah a ni si lo va maw? Kan kan hlawhtling thei ang reng khawp a ni khi a tuten tuten mawn fiamthu phei chuan kawngte te chu A hnu thar awm hlei lo ah pawh hian chul hi nghak e, chul hi chang chi la a kap tho mai ti hian tih mai mai hi nia maw? A hlawhtlin theih dan mi sawi na nih chu. Mi nen chuan vawikhat chu chul pel ang tiin kan rel a, rawtna kan siam a, kawngte Chul pel tur kan kal hi hma deuhah kan kal ringawt a, a hmun kan thleng a, kan innghak khawt lai tho tho mai a, hma deuha kal a ngai lo. Kan chul pel tur chul hi thim hlima kan thlen hman chuan tawk reng alawm le, hmanhmawh lovin kal mai ang aw ka ti a, nia nia a ti a. Chuan Khawzawi Siri, Old Khawzawi Siri chawi lung peng vel han thlen phei a, khaw thim khaw thim thut thut awm hun velah khan hma lo te a tlai deuh hian kan kal a ni scooter in. Chuan ah khua no thim phei tanah chuan kawng dungah khan kawng chhak kawng thlang awm ang ang kha kha tanga lan theihna chul awm ang ang kha kawng te kawng chhak pawh kawng thlang pawh hnung atang khan torch light kha phawrh la en ang che ka tia en phei zauh zauh zel a. Old Khawzawisuri leh Chawilung peng inkarah chuan Kawng thlangah lui kawr a awm a, a lui kawr ralah khan chul hi a awm a, ah chutia kan han tlan mek lai chuan ding teh ding teh sakhi mitte ka hmu tlat mai tia ka ding ta a ni. Kawngah khan scooter kha ka ti ding ta a, chuan a han en a khi ta khi a awm alawm, han pel rawh min tia. Scooter scooter a tlan pah chuan in in en pah zel mai tihna ni maw? Ni mai e. A ni hnung zawk hnung a thu kha nia hnung a thu chung khan kawngte kawng chhak pawh kawng thlang pawh chul chul kha en phei zel mai rawh ka ti a. Scooter chu kan tlan zel tho va. Chuan tlan tlan mek zel chung chuan a han en khan a te hian hmu a. Tih teh sakhi mit dek a hmu tlat a ti ta. Ka ding ta ni. Khi le khi khi nih khi han pel rawh a ti a. Aw ka torch light pawh ka la siam rem ve reng reng hleinem a focus awm dan pawh ka la hre lo. Ka lo focus vel siam pah hian ka lo ih ka lo buaipui ang a helaiah hian ka siam lawm lawm a ka lo en pah zel zawk dawn nia ka ti a. Han pel rawh ka ti a. Luikawr chu a zuk kan a chu chu han pan chho mawlh mawlh han pan chho ve ngawt ngawt mai a. A sakhi ka lo enna atang khan sakhi in a hmuh theih loh tur a mual phen lam deuh te chu a pan kawng ai ah khanin torch light en kum mahni kalna tur en pah khan mual phen ah kha chuanin a chho ve mai a. Chuan keiin ka lo en reng a, ka lo en reng na nak nak kha chuan a sakhi awmna khanin a hrethiam a A hre lo thei lo a, ka torchlight eng atang khan. Tlai deuh hlek a han thleng a, a han en ve ta, ka torchlight en kha ka han ti thim a, a han en ve kha. A hla lo bawk a, a han kap ri dat mai, sakhi tlu ri dap pawh chu ka hre pha ve reng ka awm na atang khan. Rawn nuk tla rawh, ka lo kal ve lo mai ang. Sakhi nana, sakhi pakhat nana na chu rawn hnuk thleng rawh ka ti. A rawn hnuk thla a. Scooter kan dinna bulah chuan PWD kawng bavai hnim hnawk hian kan khuh than a, a hla lam kan va pan a, chul en tur kan hriat kan va en leh ta. Kan en kan en a, Kan han en de leh ta sakhi kha. E thiau. Umm. Va pel ve thung tawh rawh mittia. Pel ve tur chuan ka han inbuatsaih ve a. Mahse, a a chul kha lo hnim a, a chul a han a kawng fai awm dan leh awm dan awm loh dan kha ka hre tawh bik si lo a. Ka pan phei ve ngawt ngawt ka ti ringawt kha fai vak hek lo ka thawmah Ka thawm ah vau a lut ta daih a kan beidawng ta. Kan hawng a chu sakhi kan kah kan thu ruk a chu kan phur ta hetah Old leh New inkar Old Khawzawisiri leh New Khawzawisiri khua inkar Pu Sangleitlir a thlan lung kan tih bulah khan kan dah ta scooter chu kan khuh tet tut a sakhi pawh kha a tlak lamah khan chul a awm miau vangin Chu chu en tur chuan kan zuk chhuk thla leh ve ta. Hma hma ka hruai thla ve thung ta. Chul kan han lut mual kan han her kan han i her rem chul lang thei rem deuh maiah khan ka han en ka han en a ka han en kha sakhi pachal hian Mai pawl rah hi a lo ei mawlh mawlh mai ni. E hiau. Umm. A rawn a ei mawlh mawlh kha a ka han en a phu ve deuh nge a ni. A rawn ti lum deuh a, a hlam a rawn ti tawlh tha deuh a, a tawi te a pen thum pen li awm ang vel lek te chu a rawn ti tawlh a, sakhi pawh khan a mai pawl lum kha a la rawn um zui thla ve a ni. E. Lai chuan ka han kap a tlu ve der mai a. Umm. Sakhi pahnih. Sakhi pahnih chu kan nei chu a ni ta mai a. A va nuam dawn ve. Umm. A nuam khawp mai a maw? Chu cho ni lova chuan chu sakhi chu kan han buaipui kan han buaipui map map lai khan a thangah khan chul kha la pen la pen leh thla deuh hi a awm miau sia. Puangte ka zuk en leh lawk dawn ka tia. A helai kan kap ri tawh sia an awm tawh lo vang a tia. A ngaw rawh ka en hrim hrim duh ka tia ka chhuk thla lui ta. Ka chhuk thla khan kan en kual kan en kual khan kuhpui hi ka zung hmu a, a tlan khut khut lai hi. Ka kap a, ka han kap a, ka kap fuh ve ngei mai a. Mahse a a tlan khut khut a, a tum a tum khan a man aniang. A bo ta daih mai a, ka zuk en zui chuan a thi te pawh chu tlem chu tla ve a. Silai rik takah chuan mah kawng te pawh chu lo chhuk thla leh a. Sakuh kha pahnih an lo nia nih kha. Chuan umm hei engtinge kan tih ang aw thlam hmun tiat vel ang vel ania ngam a chutiang lek te chu thlawh chhuah loh di leh luang rai ruang ring hmun chhe te hi a awm a maw? Khalai chhunga thawm hi a awm awm a sakuh thawm kha. A ep kawmna lam atang khan ka hmu thei si lo a, kawngte kha a kawr ral ep a rawn ep thei zawng khan a rawn kal thla ta. An en an en khan, E kha ka rawn hmu thei, ka rawn kap mai dawn sin tih rawn kap rawh rawn kap rawh ka ti a, a rawn kap a, a tlu ve leh der bawk sia kohpui kha. Sakhi kan nei bawk, sakuh kan nei bawk, sakhi ka pahnih an ni ta reng bawk sia. Chuan engtin tin maw kawngpui chu kan in thlen chho ta, a hla lem lo va kawng atang khan scooter ah chuan kan han tawn a, A hma lam ah hian a brake rahna dal lo tawk hian scooter ania a brake rahna dal lo tawk hian a pa kha a lian zawk kha kan tawn tawm a, a te zawk kha dah ngaihna dang teh vak hi a awm lo a, a hnung a thutna seat angah hian kan bang deuh mai a. Sakuh kha a khawi lah sakhi pahnih kan tuan beh kha. A balance hi khawi lam nge engti nge niang aw kan tia a balance tha deuh hlek tur lam hawi deuh hret khan sakuh pawh chu kan han tawn bet ve leh ta. Kawng te erawh hi two wheeler two wheeler ah chuan chuan thiam lutuk mai nia. A chuan thiam dan chu two wheeler ah hian a kan vak tam a. Khawzawi Suri sawmi piah lam atanga kan zana lo haw zana kan haw te hi Scooter hnunga thu hi a mu thlu dalh dalh thei nia, chuti khawp chu nia a scooter two wheeler chuan thiam dan chu. Khawi ang engtin nge i thut tak ang le hnungah hei sakhi sakhi dul hi ka thut ve mang a ti mai a. Sakhi dulah khan a thu et awt a kan inphur hawng ta. Tuang deuh chuan in kan thleng ta. A kan han chan kan han chan a Sakhi pahnih kan han chan zo va, kan han then sawm zo va, sakuh chu kan han bei ve leh ta in lamah. Sakuh kan han puah zo meuh chuan khua var, khua var a ni. A ni lutuk ang. Puah tur a tam em alawm. A nuam ang reng khawp mai. Chuan maw, kha kha kan sakhi hlawhtlin kha lo ni ta sela, thil dang ho te te pahnih han zeh mai mai Ka duh deuh hlek. Zawlnuam a kan awm lai daih tawh khuan i Tripura ram chhungah khuan khua atanga hnai te ah lang kaih han dai kai deuh mai ah khuan a keimahni in atang phei chuan minute 15, minute 20 lek a ke a kal thlen theih mai hian ram tun hma ka nu nu leh pa te Tripura an awm laia settlement forest settlement ram an neih hi a awm a, ram ngaw pui nia. Rahtlan sakhi tan chi hrang hrang hi a awm a, chulai chuan sakhi hi ka la ve nual nual reng a. Zankhat chu khum lam chuan van tai kan tia, he lamah hian vai re raw tih te an awm a, tuikuk re raw tih te an awm a, ih eng nge ni ah mi khaw hrang hrang hian an nei engem ka hre lo va, phai phai a awm chi deuh hlek hi chu niin ka hria a. Chu chu Seki hian a duh ve khawp mai a, lehkha chu ka chang dawn a, Thangte kha han siamna remchang hi a awm lem lo va. Chumi a thingkung chu a lian si a, a hrulah hian thing lian vak lo hi a awm a, khawng ve deuh hlek tawh. A kung ngheng khawih pha reng hian ti ti mai ang tah chuan Thangte ka dawh a, thingtuai ka kham a ka thu a. A, ka fimkhur avang hian tlak dal te hi ka entia, ka sa chang ka sakhi chang ve te hi mutthluk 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 bur bur te hi ka chin deuh vang hian fimkhur deuhin tlak dal te hi ka tia ka kham thin a, chuan ka chang ve a, sakhi lo ka chan than avangin sakhi helam train lo kal thin tih te kha ka hriat avang khan Uluk deuh hian ngai thlarah hian sakhi rawn pen phei khet khet tawh em tih a ngawi reng mai a, fimkhur em em mai a ngaihtuahna ka hman lai hian ka hriat lawk si loh, hmuh lawk bawk si loh, a awm ve a ni tih hriat bawk si loh kha a rawn ri hlup mai a. Ka khawih phak deuh mai, thingkung ka nghen phak mai reng mai ah chuan a rawn bei thlup mai a, kan Hlau em em khan phu nasa khawp a maw? Thei leh thei lova, thei leh thei lova thing zar a a thu delh delh satliah mai chu ni la, per nawlh a tlak mai theih tawh ni awmin ka inhria, ka hlauh dah ka phut nasak zia phut nasak zia kha. Mahse a chawp leh chilhin va hluk a nih kha ka hrechiang nghal vat a maw zawk a. Min hmu bik lo aniang chu a kung ngheng ti tih reng a kei a chang che lo kha min rawn hmu bik lo aniang chu khawi lai zawn atangin nge a hla atangin nge hnai deuh teng nge pu hriat loh kha mi thei rah ei ve tum kha aniang chu rawn ri hlup man rawn bei thlup mai chu e. A phut a zawng ah hian ka phu nasa ber awm e. Ka kah zui em dawn chuan va hluk kha engmah ni hlei lo han kah ngawt kha chu ka ti deuh bawk sia. Phut a awl dawn lutuk alawm. Ka phu nasa lutuk. Chu lovah chuan maw chawngkawr kan sawi ve leh daih teh ang. Kan va sawi zel kan va he ka tihna ni lovin kan Mizorama kan lehkha thiam Kan lehkhathiam mizir sang ho hianin rul thawkhat laiah khan rul hian rawl aw rawl an nei lo, aw bawm an nei lo. Hmanlaiin a rulngan a kak an tih thin te pawh kha rulngan hi a kak thei lo, aw bawm pawn nei lo alawm chuti kha te an tih kha an sawi lai khan he chawngkawr rawl ring lutuk ka tawn kawlh ka tawn kawlh chawngkawr rawl ring lutuk kha ka rilru a awm reng mai a. Sawi a keini thing thingtlang chengker atanga a chuti kha ti ania te va inrawlh kha a rem ve tawh si lo va. Vawi khat chu maw ti hian Ka thianpa nen Thanvawng par tlan sakhi chang turin kan kal a. Sakhi chang turin kan kal a. Chuan kan luikawr, luikawr te pakhat a la thal, a la tui hul avang hian luikawr ah pawh tui a la awm lo va. Luikawr pawh tui kam sanah khan Hei nge ni violin hlo kan tih ang te pawh hi an tiak tir tir a. Luikawr kan thleng a, ka thianpa kha Lalbiak Hnuna, CA, min boral san tawh nghe nghe a ni hi chuan. Chu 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 chuanin tumi kan lui te va thlen lui mawngah tlem a zuk thlang deuh raiah hian channa a ni phei chuan thangte lo dawh sa tawh nghe nghe a. Chu chu a lui te ah kan han thlen peh chuan a hnar kin a hnar kin kan tih a tlem a chhak deuh hlek a, chang tur kha ka ni ve thung a. Kan inthen ta ni leh aw good luck te kan han inti nawk nawk a, kan inthen phawk a. Ani chu lui mawng lamah khan kawr mawng lamah khan a chhuk tha a, ah Thangte siam sa na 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 chu zuk fan deuh rei mahse Thangte ah a thu hman tawh a ni awm e. Kei a hnar lam kan pan chho kha kawi hnih, kawi hnih, ah kawi hnih ka pel tawh deuh ang a tih khan luikawr a tlang eng nge ni violin lo tiak del del kha che zet zet hian ka hmu a, kan en chiang a, chawngkawr hi a lo nia, chemfawng rual zet tur a chemfawng ai chuan hrawh mah ang e, ah rul hi Ka tih em em lem lova, ka nel hlei lova. Chem ka phawrh a, a remchan chuan ka sat anga ti chungin lui kawr deuh zelah khan a tleng chho bawk sia, ka zui zel a, sahna sah remchan hlauh chuan ka sat hlauh ang ti a kal chho kal zel hi ka nia. Engemaw chen khatia kan in ka zui chhoh hnuah khan vaukam ah a tleng kai ta a. Thingkung ṭin rual vel hi a awm a, Khami khan a chhak lampangah a zung thlar hetia kal chho raih hi a awm a, chumi thingzung han kal chho pawng zai mai kha a tleng khum a, a chungah chuan a tleng kal a. Ka tlan chho zawk nga a lai takah hian ka han sat hmun hman ang a tih pah khan ka tlan chho deuh zawk khan kan sat sawk mai a, a mawngkua tel tawk chiah a mawngkaw khalh chiah chiah hian a mei a mawngkaw telin a nih chu maw? Thing zungah chuan ka sat a chhum hmawk mai a mei lam kha chu a tla tawp mai a. A rawn thinrim let ang tih kha eng a mak khawp mai. A rawn thinrim let ang tih kha ka ring deuh nghal tlat a. Ka tlan let vat a kawr faiah khan maute chang lel lel tang phel chen vel tur hi ka sat chhum vat a. Silai kha dar bat dar bat hian koh kiah khan dah ih bat dar bat meuh hian ka ak hlauh a, Chempui pawh chu ka ak daih tawh chumi mau tlang phel chen nen chuan ka lo awm a. Ka rin ang tak tak khan a thinrim em em ringawt mai kha a rawn hrosa let ta ni chu. A rawn hrosa let a rawn ṭan keimah mi rawn beih let deuh tum ta ni chu. A hmuh nawm teh a ni aw. Khami thingkung ka han sah tawkna thingkungah khan hrui zam hi a awm a, amah aia lian hret tur hrui rawn uai thla hi lei thlenga hrui uai hi a awm a maw? Amah khawpa khat i rul hian a nge a thiam ho bawkin Mitan mengkurna khua an hmu lo te hian tia khua hmu ni maw ni lo maw keini in hriat phak a ni lo va. Engtin nge ka awm kha hriat dan zawng a nei ni bawt mai a. Hlau lova hmawlh nena lo inring lo ding na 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 kha min rawn charge thleng ngam chiah lo a ni Vena. Chuan chu thingkung hrula amah aia lian hret hrui rawn uai thla chu an zem chho ta. Kei ai awmna kei ai hianin i a sang hret zawk a, a ko sang hret zawk a. A zem chhoh ta a, a zem chho thui zel dawn chuan a mei kha a nei tawh lo va. Chuan a zem chho kha A min rawn charge tumin an rawn a lu an rawn ti dawk a, nghawng an rawn ti parh a, rawl an rawn chhuah mai chu a rik hian a ri hreih hreih mai ni. A ka sawi thiam dan a ri hreih hreih ka ti dawn nge, a rik hian a ri hlerh hlerh ka ti dawn nge ni. A aw a ring em? Ring e, ring e, chu chu lawm ka ti. A aw rawl a ring lutuk, ramhnuai a khawk thei lawm. Chu tak mai chu maw? Aw. An lo sawi ve lawk aw. Aw. Khami lai tak maia kha hemi kan mithiam tak tak tena an sawi dan hianin hemi chawngkawr Aw. ang chi hianin hemi aw bawma hi an nei lo Aw. tih hi chiang takin an finfiah tawh ni hian a lang a. Aw. Amaherawhchu chu Mizorama A ti mai ang, Mizo pasal tha te hian. Aw. Kan Mizo pasal tha te ho hianin a kak thei hi in ti leh tlat mai thin bawk sia, heti lai hi thu in chuh hi a la kal zel ni hianin a lang tlat mai a maw? A ni deuh asin i maw? Chuan maw a. Aw. Aw. Kan sawi belh lawk tlem te. Aw aw Chu lai tak chu a serious ang reng khawp mai a. Kan mithiam pui pui ten hei hi chu an nem nghet tawh, an finfiah tawh ni hian a lang bawk si a. Amaherawh chu kan Mizo pasal tha te hianin in pawmpui thei chiah lo ni hianin a lang ta deuh tlat mai bawk si a. Heti lai tak hi a ni tlat. A ni tlat alawm chu chu. A rawl rinzia chu maw? A fiah nan tih hian kan sawi zel ang a. Khan a han a nghawng kha rawn ti lawr a, a ti parh huah mai a, a rawn ri hreih hreih a rawn ri hlerh hlerh khan a rawn ti sei zel a, keimah hnaih dawn tura lam pana a rawn tih khan a mei neih si lo vang khan A thing ama a hrui zem kha a nghet thei lo va, a tawlh thla leh thin a ni. Lei a thleng thla, lei a thleng thla a, khati bawk khan leiah khan mi rawn charge ngam si lo ka ti mai a. A hrui bawk khatian a zem chho leh thin a, tikhan ka lam hawian a rawn lawr a, a rawn lawr sei tual tual a, a hrui zem lam kha a ngheh lo in a tla leh thin a. A aw lian em? Enga? Chumi a rawn hram chhuah chuanin a aw lian em? Lian e, a mak lutuk. A rawn, khami a rawn hram a kha a ri hlerh hlerh mai kha i ti si, a aw kha len hmel loh riau a ka ti a. Ai, a aw a ri hlerh hlerh mai a ni, ei a awmzia chuan a aw lian pui lam a ni lo, aw sin chu ni si lo alawm. A mak khawp. A aw chu a lian ve tho sia maw? Mihring hrawkin a tih rik dan nen chuan a inmil thei lo. A rik dan kha maw? Chuan tum engmaw zat khatia a rawn tih lawr khan, a rawn tih hnuah khan a sa chang tur ka nia nga maw helai chawngkawr chu, chawngkawr che lek che vel chu ka thlir ka thlir reng chu ni ka tia a rawn tla thla leh chiah kha ka vaw hlum ta. E, ka vaw hlum a, a khawnge an lu ro tak nel pawh ram vang mi kan nia rah hlauhawm alawm ka tiat a nghawng ah a nghawng kha ka tan a a lu kha ka phum a ni. Ka ti mawlh mawlh lai khan e ka thianpa kha biak hnuna ka tih kha khu tah lui te mawng lama chang tura chhuk thla a channa thangte dawh ah thu fel tawh khan kha rul rawl kha lo hre phak a. E. Rul rawl kha a ri hlerh hlerh mai kha e a lo hre phak reng a. Chuan ka kalna lam atanga rawl ri chhuak kha a ni si a. Anin a lo hriat dan khan eng aw rawl ber nge nih, a rawl chhuahtu kha eng nge a nih a rawn hre thei si lo va. Chu ani chuan khami rawl kha eng emaw thinrim rawl a ni tih chu a rawn hre thei a. Mahse, a awrawl chhuahtu kha enge a nih ang a ngaihruat thiam si lo va. Keimah kalna lam a ni sia, tawhsual ka tawk palh nge, thil tawn loh tur ka tawng palh nge min ngaihtuah khan kam amah ka ko si lo va, ka au si lo va, silai keng ringin ka kap chuang bawk si lo va, ka silai ri bawk si lo va, a ngaih a tha ngang thei a ngaih a tha thei ngang lo kha min ngaihtuah lutuk kha rawn tan chho ringawt mai nih chu a channa atangin. Chumi chu rul ngan a ni lo maw? Ai, chawngkawr. Chawngkawr. Rul hi chu hemi chawngkawr hrim hrim chu ka hre hrang chiang ve maw? Chawngkawr a ni, chawngkawr. Hemi chungchangah hianin kan mithiam lam te pawh hi an tang nak khawp mai a, nangni pasal tha ramvachal te lam lah hi in tang na tho bawk si a, a ngaihna pawh ka hrethiam lo khawp mai. A mak khawp mai. Rul ngan kak tih em hi zawng i ka experience phalh lo a kei chuan. Mahse thenkhat thenkhat YouTube a pasal than kawm thenkhat hi chuan an sawi mai bawk. Ka kalna lampangah khan a ni sia. A aw lian viau a ni maw? Aw chu aw lian a ring sia. Ani chuan a rawn hriat danah chuan i silai i ni kap si lova, i silai ri si lova, nangman mi rawn au bawk si lova. Mahse ka rawn hriat dan chuan eng nge niang chu ka rawn hre thei lo na, eng emaw tak thinrim aw rawl chu ni ngei turah hian ka rawn ngaihruat a a ti a maw? Eng emaw tak thinrim aw rawl chu ni ngei mai sia tiin ka ngaihtuah che a, thlang te atangin ka chhuk a, ka rawn tlan chho vang vang a nih hi a ti a. Chu chu khawp chuan lawm a rawl rin dan kha maw? A ring tak meuh a rawl kha maw? A nih chu. A chawngkawr a kha lian pui pawh a ni lo. Chemfawng a a lian lai chuan chemfawng a han tih ngawt ai te chuan a hrawh deuh mahna tih ang chauh a nia maw? Khami chawngkawr chungchangah khanin Pu Vana te leh MZU lama kan mithiam pui pui te khanin a kak thei lo tih khanin an sawi deuh chauh a ni lo maw? A hram thei lo tih ang zawng kha chuanin an sawi emaw ni le? Nia, a hram thei lo tih lama an sawi leh a hram thei tih lam a hram lam hawi kha chuan an sawi pawh ka hre hran pah lo va maw? Amaherawh chu rul hrim hrimah hian Mizo pi leh pu hun laiah khan rul ngan a kak a kak an ti a. Chu chu rul ngan a kak tih hi pi leh pu atanga Mizo tawng kal ah hian pi leh pu thu ro chhiah ti mai ang. Pi leh pu thu ah hian rul ngan a kak tih hi a ni char char ta a. Mahse chulai chuan kan mithiam ho ten rul an han en fiah khan rul ngan pawh kha Kak kak thei tur dinhmun an dah lo a ni ber ang chu. Rul ngan a kak thei lo. Rul hian aw bawm an nei lo maw? Rul hian aw bawm an nei lo, aw rawl an nei thei lo tih kha thawk a lai khanin hun kal tawh deuhah khan an rawn sawi chhuak an ti viral ve a maw? Chu chu amaherawh chu pasal tha YouTube hrang hrang atanga miten pasal tha an kawmnaah hian Rungan kak sawi an awm ta a maw? Kei chuan a piahna chu ka la hre hauh lo na a, i pi i YouTube pa pasal dangkawm hian a kak alawm tih leh a kak lai ka hmu tih pawh an awm ta hian ka deuh ka hre deuh a, ka ngaihthlak atang tawh in maw? Ka ngaihthlak tawh atangin chu chu nia rul hrim hrim aw bawm nei lo aw rawl nei lo tih anga an lo chhuah si a an sawi si ah khan. Khami ah khan maw? Aw. MZU lama kan mithiamte leh Pu Vana te lam khanin rul hrim hrim ti lo khanin rul ngan leh chawngkawr kha mi deuh bikah khanin aw bawm an nei lo an ti deuh chauh nge ni a, rul zawng zawng hian aw bawm an nei lo an ti. Aw, rul tih ringawt kha ni mai a, rul tih ringawt kha ni mai a maw? Rul tih ringawt kha ni mai a, rul ngan pawh kha a kak thei lo an han ti ri rawk a maw? Keima fiah chu ni lovin Zawl nuam zawl nuamah khuan tun hma chu nichinah pawh ka han sawi kai chawngkawr ka hmuh tum a, chawngkawr ka chhaih kawlh ka tih tum a, ka thianpa biak hnuna kha pu khual kam lo va hovin zawl nuam mau hak kan tih tuna mau hak in angin a la awm reng a, chutah khuan ram ngawpui kha nia chutah chuan an ui hruaiin an vak a. Ui hruai an vak kha ui an keng a, ui khan a hma a tlan zel a, ui bauhna lamah te khan ti khan an kal a. Hmun khat laiah tlang pawng deuh hlek laiah hian ui kha a lo bauh a, e chu eng emaw chu hmu nih chu tiin ka sak pawh chu beiseiin an han pan ta hlawm a. Mahse an han pan ah khan kha ui khan rul ngan a lo bauh hi a lo nia. Rul ngan a lo bauh va, rul ngan kha Mihring an han thlen chho va thawm engemaw te an han neih nawk nawk tak ah khan rul ngan kha tlang mual pang reuh hret thing awn ah a tleng lawn ta. A tleng lawn ta tlem a va Fianrial a lung a vawm phak reng tho si ah khan chu rul ngan chu a awm a ni. Ui khan a bo va. Pu Kual kam lova kha upa lam a nia, ani chu pa ni tawh deuh chu tih lai pawh chuan ka pu kap teh a, an tia a rul kah zawng silai tha luh a tha duh lo, silai na tuar duh upa in an ti ni tih chhal khan a kap duh si lova. Chuan anni tleirawl ka thianpa biak hnuna te chu tleirawl hawk lak chho lai khan lo ni bawk si khan. Sadai ek tlang te Mau bung i lo khan kan han vawm thin a, kan vawm fuh thei tak tak bawk si lo va. A rul ngana thinrim tak tak mai chu a khek uar uar mai nen ti tlat. A khek tih rawl a i tawngkam ah an hmang ta maw? A aw rawl chhuah dan chu han zir chhawng dawn keiin a ka hriat ve lo vang khan hriat ngaihna awm lo va, tih ngaihna awm lo va. Mahse chu ka thianpa ngei ngei khan min hrilh chhawn a ni chu chu maw? A khek uar uar mai ni an ti rul ngan kha. Chuvangin rul ngan khan a khek uar uar theih chuan a kak thei ngei ang tih kha keimah ngaihdan chu a ni ta ni ta a ni. Tin, rul ngan ni lo chawngkawr zawka pawh kha a rawl a tha em mai a maw? Ka thianpa nena kan awmna inkar kha kan hla kan hlat a, ani luite mawngah a chho tawh a, kei luite hnarah ka ni tawh a. Kan inkar kha A fan viau tawh a ni. Kan inhlat tawh. Ani phei chu Thangte ah thu fel thap tawh. Mahse ramhnuai khawk raih raih khawpa chawngkawr aw rawl kha a hriat avang a nia. Chawngkawr aw rawl a ni tih kha a hre hrang si lo va, eng sa ber nge, eng sa aw rawl nge tih kha a hre hrang bawk tawh si lo va. Mahse a aw rawl chhuah han fiak ri hraih hraih ah khan Thinrim, eng ransa maw pawh ni se, eng rannung maw pawh ni se, thinrim aw rawl a ni ngei ang tih kha a rawn rin hriat ta. Kei a kalna lam a ni, ka kalna lam khan sia amah ka ko si lo va, silai ka kap bawk si lo laiah khan eng nge eng dinhmunah nge ka din kha a hre thei tlat lo a, chawngkawr aw rawl kha a ring sia, a hre pha ve reng sia. A ri hreih hreih mai tih kha thinrim rawl kha niin a hriat avangin min ngaihtuah a, ka dinhmun a hriat loh avang khan min ngaihtuah a, a thlang tek tang khan a dawh a chhuk thla sauh sauh a, a rawn tlan chho tang tang mai ni luite ah khan. Khami kha maw? Aw. Khami tuma chawngkawra kha khatih lai khanin kak lovin Enge ni a rawn inhrosa? Aw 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 ni e. Inhrosa ni tawp e, inhrosa thinrim aw rawl rawn chhuah kha nia. Upa in a rul ngan a kak an tih te chu thinrim vang pawh ni lovin khawi lai emaw ramhnuaiah hian i thingbuk te a bawk te thingbuk te a bawk tawm leh eng emaw a i kak thinrim aw rawl thinrim vang pawh ni lova rul ngan kak tih hrim hrim kha upa thu hlai chuan a awm a maw? Khami kha maw? Pu Vana te lam khanin Pu Vana te leh MZU lam kan mithiam pui pui te lam kha chuanin kak thei lo ti ang zawng deuh chauh khan an sawi lo maw? A kak thei lo. An ti chauh ni lovin rul hian rawl chhuah tun aw bawm pawh nei lo tih ang deuhin an sawiin ka hria maw? Chu chu nia an hria an sawi danah kha a office a official taka Va hre phak leh va man phak kha kan ni lem lo va, a viral khawi lai lai emaw atanga an sawi thawm thang kan lo hriat ve ang deuh kha ni mai a maw? Kei pawhin ka hre chiang chiah lo na a, amaherawh chu khateng ang thinrima hram chhuak thei lo an an ni tih ang zawng an sawi awm hi ka lo la hriat awm pawh ka lo hre lo va, amaherawh chu Pu Vana te lam hi chuanin a kak thei lo tih ang zawng hianin an sawi deuh emaw ni aw ka ti a maw? Aw aw. Khami vang kha nia tlem a kan zawh dil chhut deuh hlek na chhan che. Aw nia kha kha nia rul kha aw rawl chhuah thei lo ang deuh khan an sawi khan ka hria a mahse chu chawngkawr rawl rin zia kha piah em em a mah in hmachhawn a hretu kha ka nih ve vang khan kha kha kan sawi lang ve mai mawle a nih nah chuan le. Biaktea chu ka thianpa Lalbiak hnunah ka ti ka Biaktea tia ko kan nia. Biaktea pa khanin a dam lai a an hun rei tawh takah khan tihlum ka tum a, bawn bawn deuh maiah hian hnim pik bawn deuh maiah hian a tang a, kei kawngfaiah tan ka la a, min hlau bik si lova a hmawlh ka lak leh ka vaw fuh hlei thei bawk si lova. Kan indir kan indir a tawpah chuan A tlawm zawk ah tang ta niin ka hria. A a han tleng min ka awmna lam tang khan ramhnuai lam ram lam panin a tleng kal phei ta chung chuan a phun phei nuah nuahin ka hria e ti tlat asin. Mak deuh a nia. A va mak ve. Aw a phun phei nuah nuahin ka hria ti tlat. Umm. A tawngkam hrang hrang hriat dan hrang hrang te pawh awm thei a maw a phun phei nuah nuah mai ni a ti ve tlat a ni kha. Umm. Khami chawngkawr chungchang deuh bikah khanin tuna kan sawi lai maw? Khami ah khanin eng emaw pawimawh tih zual han sawi bel duh ang chi te i la nei em? Han belh tur dang vak khami ka tawn bik ah kha chuan ka hre lem lo a maw? Mahse chawngkawrin aw rawl a nei thei a ni an han tih lai zawn ah hrim hrim chuan hmun hmun dangah pawh hian chawngkawr aw rawl neih dan hi chu an lo an sawi a maw? Ka nauten nia Tripura chhungah khuan khua khaw tereuh te a awm an nia, kawmthlang ruam i ti mai ang kawt lai engmaw vel tanga hriat phak theih mai kawmthlang ruamah hian thil hram hram hi a awm a an tia, a eng nge mawni chu lai hram hram chu le a ngik emawni a thik emawni engtinga ti nge mawni kan tia, eng ber nge mawni dawn ni kan tia hram hram tih kha. Zuk enfiah tumin kan kal a an ti a, an zuk enfiahnak chuan chawngkawr hi pukah pukah a tawm a lut thuk thei tak tak si lo hian Sarivai thun hi rul ral a nia maw? Sarivai thun hianin a lo bei a, pukah han a han luh chilh chiah thei si lo, puk chhungah khan Thuk tak lama lut thei si lo hian chawngkawr kha lo tawm im a hlau hi a lo hram a lo hram ve lo ni an ti tlat a ni chu pawh chu maw. Chuvangin chawngkawr a rungan hram dang chu chu chuan a hram e a ti a tih lam kha chu ka hre lo na a, chawngkawr bikah chuan chu ka naute pawh chuan chawngkawr a lo ni reng a, in atang khan a hram a hram kan hria an ti tlat a ni. Su hem hem ni lovin a hram kan hria an ti tlat a maw. Chu chu awmzia nia chuvain chawngkawr chuan aw rawl chu nei mawlh mai a nei a nei ngei a ni a nei mawlh mai tih kha i ka fiah ve a hmai in hmachhawn dik takin nghawng min tih parh khumin ka lam hawi a hetia a kut min rawn beih chak tak mai tia rawn fan chunga hram kha nia maw ka hre chiang em mai tin ni hei hi chu. Sawi belh duh deuh te la nei em? Awm tawh lo mai rawh che ka an belh tur belh tur ka hre lo ve a. Ani chuanin ani chuanin tun tum atan chuan khati chinah khanin duh tawk rih phawt ta ila a dang ho chu a lehpek zel atan kan khek chho zel tawh lo mai ang chu tiraw. Awle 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 aw. Kan lawm lutuk e aw. Hei kei pawh ka lawm e. Sangha man thei em em mai a nia, lenkhang a zar lai te pawh ka video thenkhatah khan ka rawn dah lan tawh kha, khata sangha man thei deuh kha a ni. Tunah hian in lam panin ka haw tawh dawn a chumi hma chuanin ka sangha man te hi reilo te kan en ho ve zawk dawn nia aw saw ti laiah sawn hnathawk thing lawt an awm a vawiin chu a reh lo char char khawp mai. A khawhar thlak loh khawp mai. A nuam a ni hetiang a han rik deuh nak nak te hi. Tun tumah hianin sangha chi dang vak hi ka man lo a ni. Hemi lian ve ang reng deuh hlek hi pangas an tih ang chi kha a ni a. A dang ho e e e e e hei hi ni chin atang khanin a perh vak vak mai a. Hemi te panga heng ho hi chu nghatun vek an ni. An lian tha ker kawrh khawp mai a heng te phei hi chu kg khat chuang daih tur a ni a hei hei pawh hi kg khat chuang tura ngaih a ni a hei hi kg khat a tling ang emaw ka chiang lo a ni. In thlen phawt a buk leh phawt mai loh chuanin luiah hi chuanin rin dan bak hi tih ngaihna vak hi a awm lo a chhan chu buk pawh ni ila a hralhna tur a awm chuang lo a luiah hi chuanin chuvang chuanin inah hawna buk leh char char hnuah hemi tun tuma ka sangha man ho hi pangas pakhat leh hemi nghatun panga ho hi An vai hianin kg engzat nge an nih tih te hre duh te kan lo awm takin rawn sawi leh hram dan ka lo ngaihtuah dawn nia aw. Tun tumah hianin hemi ka sangha man te hi kan buk lai vel hi thla ka la ta lo ringawt a, a chhan chu kan inpeih fel a, sangha kan buk meuh hi chuanin tlemin a lo tlai lam tawh a, thlalak a lang mawi tawh dawn chuang lo ka tia, ka la duh ta lo va, a pawi em lovang chu maw tih hianin ka rawn sawi mai ang aw. Heti laia Pangas ka tia kha kg khat leh chanve chiah chiah a nia. Nghatun tuna mi leh a te deuh pakhat kha ka bel a, an pahnihin kg khat leh gram zasarih an nia. A dang hi chu sawi neuh neuh dawn chuan a buaithlak, a vai hian ka rawn sawi beng aw, an za vai hian kg nga leh a chanve chiah chiah an ni, an za vai hian. Tun tum chu keimahni ei tur pawh ka dah lo a ni, hauh lawk an tam lutuk a sangha. Chuvang chuanin a za vai hian ka hralh vek a ni. Awle tun tum atan chuan duhtawk leh rih phawt ang.